khopui chu re thiapin kholaya chuan konga kal motoran wang hle a shipui wanglai ni in mitam jok chu in an tom hloma kholaya kal chun de chuan building sang tak tuk ver pona naute tap thom chu lo tha thein a hmutu te chuan mang ang takin an awok waka a thenin police an ko ngal vat boka naute chu apa chuan tuk ver pon a khaiwa mai sia a hnuwa thil thleng chuan an thin ati thongin an nuna an thengil to mai lo tur an hmu phata bok ani Carolina chu mechitei rol fel le zaidam takni in Catholic chungkwa atanga seilia ani a atete changin arin na po ngetle a pathian ni apiangin biak ina anu le pa te chuan an hrai thin ni tin tongtrai na hun rei lote an chungkwa chuan nei je in pathian thu ti chearin an ngai thla thena anu le pa te chuan pathian chi a mangai tla torin an do a pathian a mangai tla chuan tu po mangai thein mi fel tak le mi mangai thei taka a chuan ringtlat boka ti chuan kum akal zel no chuan Carolina po nula hleitling tak lo ni in an khosak po apa ngai viawa an chang sem thin chu an kho alarin an hlok pui hle a an chang sem thina changa an sum kho le an biak ina suman tuak na mang chuan Carolina chu college thataka lu thei phain vete doctor ni chu atete changa alo chak to ani a ran angai na hle boka pathian thil siam jinga angai hlutle enkol achak pol tak ni in random lo enkol to ni thei chu pathianin atana arwat ni ringtlat bok ani amai ro chu a college kalna chu an kho atanga hlat ema wangin mi in alwa mai anga ya college a po chan siam chu harsa ati theinin rol pol ve lo ria in sha in azak zum hle a chu mai ni lavin mosit atok fo thin ni khat phe chu an class ami me che pakhat chuan Carolina hniana pathian nia anin khomna thin biak in omna azota ma se chu no chuan nui so pa in Sunday chu parties wa ha cholna hun ani thoshilin Carolina po sister ho kalna skola kalchin ani arin thuwa shilboka chu vele Carolina chu azakhle maya chumini atang chuan a theitop chho in rol pola tum veta a arin nakala chet po chu pui atilo chhotel tiala chanti po siam chawin anundan pumpui athakta kumkhat aliam no chuan a chanti nen zanlam party na kal chenin chuta chuan tlangwal mil thatak pakhat hian amit alatariau mai a hming chu Rodrigo ani in college danga kal ani a Rodrigo po chuan Carolina in amil zau chen ti hailo abul hnai avakalin avabeta a chuta tang chuan indu chhawtanin Rodrigo chu Carolina motorin a omna akal ta fawa reilote anin ngai songta a Rodrigo chu mi hosa tak fa pani in anu le pati chu sa khomak ta kai shwai to ni na an chel boka thainga mozat anin ngai zon no chuan Carolina chuan abel pa hne na an kho akala anu le pate motorin adua ma se atira chuan alo du mai lo chuan lam fashate te siamin akal thelo thowa shila amai ro chu atopa topa Carolina chuan a min theive da shama ye chuan an kho a chuan an kal don tange nge a an thlen chuan Carolina nu chuan Rodrigo chu alo ngai na ve hle a amai ro chu engemaw tak hian angai ati thalo an re na tor anu ne na an ti felai chuan remchang anga yin Carolina chuan anu hne na Rodrigo an chendun adu thuwa shilta ma se anu chuan Rodrigo a muto lo tora adu thuwa shil thung asa khwana a shat le shat lo azot le a Carolina chuan a shat lo tho shilin chungat phei chuan anu chu ati thlaphang hle a man mo lawa abial pa chu zerchang photora adu tho anu chuan a shilta a ma se Carolina chu a thin ron rin ta chamin atiate atanga mi to po mangai tora an lo shil thin manga chho chalin pathian in ang an biak lo maya wanga a phasan lo tor tho soin anu chu khovel tak tak omdan a shat lo tho shilin abial pa chu shwain an chuak tak ngal ani chumi hno chuan a chungte chu be chhun chom to lovin an laka in lak bo atumta a Rodrigo in lo a cheng dun chuin nun thar nei be sein atira chuan Carolina po a hlim hle a ma se zoin abel parina chuan ati ti tatial tial mai chuti hunlai chuan a right a hlo maya chu thu Rodrigo ana sha chuan a obet ne zol da sawa ama sa kho ser sang thilte chu ati luitir ta a naute chu athiang him thei angbera a piana du'a chumi awang chuan anu pui thil ti thinde chu ti phal to lovin college chol san torin anor boka a choi thinde chu ti tlem sakin vitamin sang sang te po e a phal sak lo boka doctor te po in an hlau thon pui hle nge a
nauti hrisel na in ator pha thei thu an shila ama iro chu wanei thlak takin fapa du tak le hrisel tak a hming chu elatia apa ina apho chu aron piang ta a ma se Carolina hrisel na chuan tor hle a doctor te phei chuan naudang apai thei to lo tur tho an shel ta hiala Carolina chuan India na niin a thei tuk chua nundom tak a fapa chu pe ka tiama Christian chatak ni tora adu lain a pasal ero chuan a sa khowon maktak mang chuan an fapa chu choilen adu tutlat mai ni tin mai chuan a sa kho ser sang thila chuan Carolina le a fapa chu a tel lui tir zela Carolina in an fapa chu tel tir belo tora a shilpoin Rodrigo chuan anu pui chu a hausak na manga an fa chu laksaka a hmule to ngai lo tur thoin a vo thin boxi a ti chuan Carolina chuan ra mana siamin poisa a khol chanta a ani nga hnuwa a fapa chu a chungte bula tlan bo pui dei atum ril ro a ma se wandoi thak takin chuti lai chuan shipui len hun lai ni in na tho tora om talo poisa la ala khol dei boxi lo awangin amang ang hle a chu mai ba ka ina a pasal la om tak bula anileng hun a manangai te boxi Rodrigo chuan anu le apati atangin chu shipui chu mithiang lim laute tlen faina shi ani thodongin mithiang lim lo cho cho shi atang chuan an thi tur tho an shil boka chu wang chuan Rodrigo chu thiang hlima in nga in shi kai ve lo tora ain rot mi a pona te chhuakin adu du na hmuna kal ta vela ma se a chhuat thina tang chuan an fapa chu ela chu akhwa sikran tatlat mai doctor kowatin tes ngai te atesa atuka an fapa a positive tho an sheta chu tho chu Rodrigo chu chuan a sha a shiat vele a fapa ruma chuan lotin naute chu a tham ka nga chu vele naute chu a tap ta vak vaka a tap ri a shiat vele Carolina po in room lam chu panwatin awathlen chuan amitina athil mo chu a oi thelo a pasal chuan an fapa nge chu tokwer pon lama alo khai kang rengmaya tap chungin a pasal chu thlak lo torin angen ta che ama ma se a pasal chuan an fapa chu a thiang him lo thole dam tlak ani lo tho shila chu vele naute chu a thlak ta mi amai a thil mo chuan a thonu tuk awangin Carolina chu a thidang ta ngala a har chwale mi chuan ambulance alo omin a hma a police officer lo dingin a fapa chu alo pum rengmaya a thil mo chu a oi theilo rang taka a fapa chu pom ngalin tap chungin a kwata vong mai ani a hnuwa police chuan Carolina chu thil thlen dan shil fein a pasalin an fa thlak don lai khan anin hnuai mi te chuan lo hmu in a tlak na tora puan dup tak an lo do hi lo ni a police an thlen vele Rodrigo chu an man ngal boka Carolina chu loma wanga mi tui luang soin pathian thil maktia nga in lom tho soin atong tai molmola ti chuan Rodrigo chu nauti pui soi lo tha tuma wangin kumsom ni chung lung in tang turati ani nge a naute joela po en ko zuin wanei thlak takin a khosik chu areta anu te bula afapa nen kirle in thamwang takin an cheng ta ani